ngai thatu te le thlir tu te song song in zabain chebai le vekule ole tuntum kan video po hian case ngai nom le dangdai tak mai kan ngai tha in kan thlir ho ve le dona video te abula changa atop thlengin minlo thlir sakin minlo ngai thak sak le chaudon ya tuntuma achanchin kan soitur yang hi China a Peking University a lu thinin a mel thatna li athiam na awang chuan mi te hriat po a hlo ve bewa annuwa flight attendant na a tho thleng po chuan mi te thikron ani hial thin ma se chu an tho chuan thil do omlo le har sanalian tak a thlen don ti chu a shelong pi khaulo yang hi kumsang khasakwa somsari proka khan harbina alo pianga chung ko in hir ngau reng nakara lo seilian ni in anu le pa in hau thom le kut in thak thom ring ai thak chu she om ati ve thin ema ma se an chung ko borwa ko wang chuan mitum ro le mi chim nim takron ni chhohlo thongin an na po chu uluk takin athok thina chu mai ba ka nasataka thil ngai to neu thin mi ni in thil thleng inge mohlek a om chang ta chuan a ngai to ngut zel ba ka a ha tam hlei the thin meu lawa tin anau panlaya anu ina sam a phiar sak thin lai po chuan enroll le dik thap hian adu thina tle marwal rem lo de ulai a palani chuan a sem that sakma chu a hle thei thin lo ani ti chuan anu le apati po chu in chen tangi in yang le anu chu ziamona pemzuin an pahni chuan an kho sa chaudun ta a chuti lai mek chuan yang i po in thutluk na lo siam ve in akal zel na tora rim taka thoa mi te ngai dana boilo tur le malam panzel chu atom hnet pura chu mai ba ka anu har sanate po chu hria thiam pui ve vekin a phuri te chok jang khai adu ve wang chuan high school a chwa ve le dormitory a in son zui le ta ani ye chuan middle school a zorwal hian vocational high school a join ve le a chuta chuan mi te hria hlo pol ni phato in ami zehnet tak le tumro na chuan a zerna le kong engki ma chuan a thaber ani tir thina anu le zela phe chuan mi te hria hlo tak alo ni to bok nen student council a po president ani zui nge a chutian chuan anau panlai changa nau pang du om tak kha nula mel tha le fing tak chu aron ni chhozel ta ani yang i luna vocational school le Ziaman Airlines hi thok dunin kumsang kha zakwa somkwa pathoma khan flight attendant na thok tur hian ava interview beta a chuta po chuan a hoi her le tung kamin alo zer bok nen atling chiang hle ni turani professional training te le exam sang te a be no chuan kumsang kha zakwa somkwa pasaria khan a ngeta thok turin Siemens Airlines a laklo ani ve ta hlawa chuan na chuan phurna le thathauna thatak ron pe in renom le taimatakin a thok ta thina chu management lam po chuan lo shebe watin an fak thin ema annu a phe chuan model flight attendant team a laklo ani hialta ani ti chuan kumsom ni pakhat mi lek ni in flight attendant zinga thok thazwal top te na chuan alang phabe ta hiala ma se chutia hlim le thlamong taka na a tholai chuan mi pakhat anun thak dang lam vek tu chu atong tatlat mai flight attendant ani na ang chuan passenger te ne na hoi hom taka in biak seu chu anni tin na ani maya tum kha chu Beijing atanga Zemena an thotmin passenger mi pa pakhathian yang nge chu alo mo chuan du om ati ema chu pa chu nel om mel taka langin anui sen de orenga call button te chu me de orengin achang le coffee te a request ba ka achang le soft drinks te a request te oreng boka chu mai ba ka passenger feedback fill apply te chuan yang i poina be se chuan a feedback se adan tor te chu a han zot vela chu hun chu rem changa lola in nakin zela mamo na hun alani in ring chuan yang i phone number chu adil te top maya chu vele yang i chuan chu pa thil tum po chu alo hre thiam ve ngal fata ma se customer te ngai pui mo thiam tak ani awangin chutia han nar mai chu adu lo bok nen a phone number chu a ziak thabe ta a ye chuan an tum ram chu thlenghalin yang i po chuan angai to chhun zom to lem lawa ma se chu pa ero chuan alo text mol ring mai achang le kolin thil ei chho puya te aron som thol yang i chuan voi khat call back ve in anna a boy thu le hun ol ani manglo thu in alo nar ve thunga ma se chutia number te anin pek ta ka chuan chu pa ming chu chunlin ani ti chu sia in Beijing a om ani ti le an thilawanga
ziamina ronzin thin ani ti te chu a hreta a heti lai hian ziamina azina piang chuan yang eng chu kol deuh reng thinin in hmudun puya te a som fo thina te chuan kan soita kang khan chunlin a hi Beijing om ni in yang ero chu ziamina om ani thunga chumi wan chuan yang chuan chian an ni thei po chu ring theilovin tulpo atilem lo bok ani chuti lai mek chuan yang chuan a flight attendant na chu adu khoplo em a zirna sang jok zira mabak eng takla nei ni in ain chia a chumi wan chuan Peking University a lungei tum chuan lekha chu zir thali in an tho lai mek flight attendant na po chu akal san leta a chumi hnu chuan Beijing University a lutin business administration lam chu azir leta ani ye chuan chutia zirna lama ke apen le the chu a hluati in a phur em a thataka lekha sirin a classmate po chuan an ngai na em a classmate chuan a hmel that zia te a pian nal zia te lam le zai te a thiam zia te le sport a the zia te chu an sheveka chute chung chuan yang hi a party ve ngai meu lo thung simple taka in chin zirna chu a thil du berani a ma se chutia thamong taka a umlai chuan kumsang khazakwa somkwa priata khan be sei lo lama tang hian phone call adong tatlat mai heti lai hian yang chuan second semester azir mek nge ani ye chuan adoma omlai chuan security guard chuan ama an call tho chu ron shirin azui thlabe ngal wata chuta rang taka phone call chu pick up ngalin mi pa o hian hello aron tia chu pa o chu a han ngei to let wang hnu chuan chunlina ani ti chu shekngal thoin chu thil chuan a om po chu atinom lo ngal viau maya a chan chu chunlina ne chuan anin hmu lo na le anin biak lo na po kum aliam to hialwang ani pakhata ma se chu pa ero chuan alo la thei ngil thei reng lo chutia an han in biak zel ta ka chuan chunlina chuan voi tam tak yang chu biak po atum thin thu le biak po tuma kong alo dap thin thu te chu suin tum kha chu yang inu chuan chunlina kol chu alo la phone oma chuta chuan yang chu le khazira awm bo thu le phone anu chia thu alo shil ani oma chumi tang chuan chunlina chuan chui zelin atopa yang chu abi futa alo ni le chuan chunlina hi mi pa ma ni lo zo ve tak mismat le hoi hom tak mai ani a atong kam chuak vel reng po chuan yang i beng chu a fa hle ni tur ani chutia thil thleng vel thataka a soi zo hnuwa chuan yang i po chuan chunlina laka aru ru potmang chu thlak tir nga hlukin angai na ve tan ta hle maya ye chuan chu rem changa chunlina chuan la ngal makin atu ka Peking University a kalturin akarna z Mercedes Benz nen chuan ain khal chho ta ngala hei hi anhuwa yang in a soidan chuan chuminia anin hmu dan chu a romantic tak zeta university pona awa chhuat nu chuan kongsira Mercedes Benz moi takhi lo in parkin chunlina karani ti chu a hre thei ngala chu mai ni lovin chunlina po chu moi le zaum taka lo in thomin pangpar moi tak nen yang i lampan pa chuan anui sang bok ni na soya hei ba ka hian article tam taka an zia dana chuan chunlina chu CEO soisel bo ti hialin an soya ma se an ina taka chuan yang hi fit ngali inchi sarya sang ni in chunlina hi fit ngali inchu ro ka sang ani thonga kumsom lain anin thlau bok ani te chuan chunlina chuan yang i thinlung hne ngei tum chuan tran anana sabe em a ni tin pangpar fresh tak te chu thonjia thinin karman to taka anin phurfo ba ka mun changkang tak taka te chuan a hroi thina in yang i nena in biak pona thazok an nei thinan Beijing a chunlina chuan English spoken class te akal hiala chuta chuan session ni che kalma se yang i thinlung hne nan chuan athiam tok em thau ani ye chuan chu tiang taka mi pa hausa mi pui tling le mi tum sang chu me chetan chuan tu thu sam tak ni in anin biak zel na chuan chunlina chuan chiang takin soilo ma se nopui ala nei lo ti chu athil soivel dana chuan atilang thunga yang i hena po chuan karwal puidam zok te chuan nopui te nein fa te hial an nei to a ma se ka kum a in kalang no pang dei zok ATM kum som thum tling mel kala pulo ti ro ti in a han zot fiam bela chuta ain soidana chuan tlangwal na khat anga ngai thei ani boka te chuan yang i nen chuan income rate tulin anin ngai na chhotel tela
yang i po chuan a hnei sawl viau ni tur ani an hun ola te chuan leng dun fo thinin yang i po chuan anom sam lo deuh chang pu in chunlin a chu a ko hmasak ber ani ta thina chutiang alo thlen chang po chuan chunlin a chuan a hna tholai chu ol sam taka kalsanin damdo ina te a hroi le nge thina chuti lai mek chuan chunlin a chuan yang in amamo huna a ko mai theinan pe jar pe in chuta chuan yang i hian chunlina mase so nga khlel takin alo chang ve thina ma se chuti lai mek chuan chunlina chuan ni thum lai mai chu re sande in chu chuan yang chu a om tir hle hle thei me ulo she om ati ta em ema chuta tang che chuan chunlina chu ti tak zetin alo mangai to ti chu in chi chok ngalin chunlina la experience lo nga to ani bok nen zeitaka nula hanlem dan vele in ngai tir dan chu athiam to ma boka ma se yang ye pian cham alo thlen chuan 5-star hotela shoin rose par sing khatman lai chu apita a chu thil chuan yang i chu ami tui tlak tir te hialin chunlina oma chuan abe ta hle hle maya chuta tang che chuan pa ngai takin anin ngai zong chhauta ani ti chuan atuka chunlina chuan yang i chu Roman Garden apartment complex a ama mutura shil in chulai chu a chena mun ani hi a in an chian hnai vai te som khom bokin zanje e hona te an nia chumi zan vek chuan yang i chu a chian ti bula chuan hmel sha tir ve in a hnu dewa chunlina chuan yang i chu abula cheng ve turin a thlem zui zata chu vele yang i po chuan chunlina chu alo mangai to ema wang khan chu a som na chu lorem ti ngalin Roman Garden chuan an pahnin an cheng dun sui tak ngala chutia an han dun ta chu an hlimin nuam po an ti dun hle ani ma se huna liam zela yang i po chuan a zerna chu a zo ve don hnai to bok nen aril ru chu ain sol na sata ema chuta chuan chunlin ne na khosak dun zel nge Xiamen Airlines a khan a thok le mai zo kang ti in angai to na chu asenga aom zia bera chuan mangai na nge akeria chu a thlan jok don ti chu a hri thiam bik lo ani ber ma se chunlinan alo thlem thiam bok nen flight attendant na thole po chu tum to lo in chunlina ta na in pum pek chu atum le te zoka heti lai mek hian anu po khan Canadian pasal nin afano chu an rama omve to chuan hroi ve atuma ma se yang i chuan anu somna chu narin mangai na chuan a bol an ne hle maya chutian chuan mabak eng tak nei ma se mi pa pakhat awang hian ani tur ang chu ani theidon ta silo mi chuan hun engema chen hnuwa yang i chuan chunlina khosak dan chu apa ngai lo hlein a hritran ta tlat mai a chan chu a pasalina phone call aduna piang chuan an nam tong hojian chu mangzia thinin chu yang i la in a hri thiam der silo ti chuan chutia an nam tong hira kola man thina wangle mi abiak la ya hoi herbel chu ril hel omria wa sia in alaka chuan je panei ti chu a hri thiam ta ngala nima sila mai chana chuan ama ring hel anga omdu bi khau lovin anom puinu chu adop to zoka heta anom puinu hi chunlina hayar ni in an khwami an nge a ma se anom puinu chuan yang i zo na chu a chan thadu ngai lo ba ka chunlina chu mi fel tak ani thu bak chu a soi ngai silo chu thilawang chuan yang i rin hel na chu adik ngei ni ti chu anim hne tak ngal mi a ani na taka chuan chunlina chuan an kholama no pui fanau alo ne reng to alo ni ma se yang i tan ero ahmang ima saber ni thungin chu atha hria chu awoi thengang lawa ama nge na soifia chu a phutlat bok ani amai ro chu a thuruk zong hria chuani ti chunlenan a hria ta ka chuan a phili boita ema tap chung hian anu puinian chuan anin hmangai to lo thole an fate wang chawa la in chen lo mai ani thute soin yang i aton ma po hian ngai zong alo nei to thute ma se chono chuan do dang ane wanga akal san thute soin anu pu chu a then wat tur thole ama ne na in nei wat adu tho chu a soi som ta nga zata yang i tan chuan in kar chu atira hlimom tak angin lang ma se cha na le nat na mai alo ni ta chuta kara rei lo te hnuwa yang chu rai zuin avoi khatna ani bok nen a hlau thongin omdan po athiam lo ema ma se chunlina ne na an ngei to adun hnuwa anaw pai chu ti tlak mai chu tum in heng hun la hian chunlina chuan aduatin angai sakbe hle boka ma se mani in thiam lo na nen she om ti takin a om pha thong ti chuan yang i chuan chunlina hne na chuan komin chunga anu pui chu then fel wat tura shilin
heng hun lai vel hian aril ru aboin sabok ne in hauda chu a chok chok mol reng maya ma se chunlina chuan do thei tak hian alo ngai thliam ve mai thin ani ti chuan kumsang kha zakwa sumkwa pakwa khan hojiana holiday hmang turin an bazina heta hian yang hian chunlia hne na chuan kumin chunga anupui a then fel lo ni chuan anin kar ati top tur tho asoi tarup maya chu vele chunlina chu alungai melin chu thil chu thlenglo sham tu chuan yang i chu angen molmola ti chuan chumi hnu December ni somni pakwa chunlina chu ziamina yang i hmutur hian bazin le in yang i chuan anupui hne na thudik tak shil turin alo shilia ma se chunlina chuan fa hial anlo nei dun to awang khan chu thil chu alatingam mai biklo chu thil hria da bang chuan yang i chuan chunlina chu bathla tumin kara chuan a chuang lut via chunlina chuan fujiana zui ho ve atum imuti in alau thong ema ma se chutia alau thong vel chu yang i chuan chi thiam lovin a thin rim lia chu wan chuan atum lok mi alovin fujiana chuan zui ho chu atum hne takngala tin anupui po chu kol ngal tura shilin chunlina po chuan lung oi vak lo chung hian anupui chu avakol tangi a heta hian yang in hmu adu thu awashil til chui bok ani ma se anupui chuan chu thu alo hria chuan mak ati in apasal chunlina chuan aron fiam vel mai ni in alo ngai hlo thunga amai ro chu fujian an bathlen hnu chuan yang i chuan chunlina nupui chu a hmungam tareng reng lo hotela zan khatriakin December ni som thuma khan ziamina liat li atum ta a ma se chuta akal ma chuan yang i chuan chunlina hne na chuan thil engkim chu anupui shilwa tura shilnon le in a hnu loka chunlina po chuan anupui hne na chuan yang i ne na anin kar thole in chen adu thu chu asoita a chu thu chu chunlina nu le pa ti po chuan no shebe patin an fa pakhu sakdan chuan an thin ati ri mai ba ka an boruak po chu a thalo hle bok ani ti chuan kumthar boruak an man zo hnu chuan chunlina chuan yang i chu Beijing a shwailet veli a ma se rin lo tak mai heta hian chunlina nu le pa te chuan karin an hnunga an no zui tel vetlat maya ma se heta hian Beijing a medical treatment la tur an ni thole Roman garden a omtur angin anin sei thung nima sela an thil tum tak ero chu yang i moni in chunlina nu hian yang i chu alo ral khathwat ve ba ka chunlina le anupui chu in thentir a phal lo bur boka chu mai ba ka heti lai me khian Rolex ana awanga boina chu omin tum kha chu chunlina Rolex ana man to tak chu abo thut maya chu chunlina nu le pa te chuan yang i ro kani chu ring ngalin chunlina ngei po chuan a ring hlel ve deuh tho alo ni a he thilawang tak hian yang i ne na anin kar po chu a che so din in do na te naw an hma chon hi ani rungot mai ani ti chuan kumsang kha zakwa sumkwa pako kum chan velam khan yang i chuan ramdanga le khazer chu atum le ta a chuta chuan anun hnui zong kalsana nun thar ne na le khazer thatle chu tumin a chung ti po chuan an lo rem ti pui ba ka chunlina ngei po chuan alo hnial yem lova chumi ni wan chuan kumsang ni kum April thla khan Switzerland a hotel management zir turin akal chok ve taroya nima sila chuta po chuan ha dam na hmu in be sei wa ma se chunlina chuan alo kol ta fo mai in heti lai mek hian yang i chuan na a tho pa hian lekha zerba ka internship ani na hmuna hotela khosari boka chutian chuan zan khatlek po a phone off ani chuan chunlina chuan yang i omna hotela room zong la chu kol chok vekin yang i chu an zong ta loi thina thakhat chunga a phone bil po chu tam turu tak ani ome ti chuan engtiklai mai po in chunlina chuan a kol thin ba ka angai zia thote shil thinin homai tur te in ati thin ta a vacation an ni lai po hian yang i classmate chuan ram sang to in an hoi thowinga ma se yang i ero chu chunlina hmutur hian a homai thin ani ti chuan anin hmu chuan himvia ma se yang i chuan nuam ati zan thin lawa a chan chu chunlina chuan anupui chu a then box zilo a mei anga omreng po chu she atir ru thin ema chutakara chunlina la chuan thil chin thar thalo tak mai lo nein zuhan ina na thil chuan lama party bel chu a chingtlat maya chu mai ni lo a tho puitela omlai ne reng chunga me chedang kop chingvek an lo ni le ngal box si ne chunlina ne na anin hmu chang te po chuan nimna tluan tling chu ani thei tak to lo ani tum khat phe chu yang i Switzerland atanga aron ho chuan
karaoke a chunlin ale me che pakhat lo in komfal bek chu wa muthutin thinrim takhian class nau chu atike ta choi maya chu vele chunlin a chuan hau ngalin mi zinga ati za ziale a client te za lo na na satak ani thosein athin arim te mema tin in an ho nuwa po in hau chun zom zelin chunlin a thinrim tok chuan yang luwa chuan thok le khata brikin a vota pop maya hemi tum hian yang chu damdo in panpui ngai hi ala omin mun thum la ya an thui sak nge ani te chuan a hnu dewa chunlin a chuan yang hne na chuan Beijing a anupui minga in alei tho chu asoya a chan chu Hong Kong mi ni in Beijing a khwale tuini na nei ti tan chi a lei phal ani wangin anupui minga da ani thu asoi boka tin chunlin a chung te chuan yang chu Switzerland a alet le bele anupui le fanau ti na Beijing a cheng hau to tora an shil thu asoi boka heta tang hian yang po chuan anno pa in kar chu a chung te chuan siam thatir le an tum te chu thiam ngalin anno pa in chen tir chu ol sam don lo hle ti chu a re thiam de boka chutiang chuan Switzerland atanga aron le ta piang hian chunlin nian chuan hunli mom tak mang don chin ma se alet le hnuwa chunlin a chu anupui fanau te bula chuan alet bele moi china chu chuan yang i om chu atinuam lo thin le bok ani tum khat chu chunlinan airport a thla hnuwa ama engkim ti to pa chunlin anupui Beijing a kaltur po chu lodan atum ta a te chuan ni thum hnuwa Switzerland a flight ticket book chu thlak dang lam vekin pojian lamakal aril roka ma se chuti lai mek chuan chunlin anupui chu Hong Kong a awm na tur a boy pui ti chu ria in chu rem chang lak tum chuan avakol ta bata chuta staff member ani thole a hri sel na din hmun enfia angai thote awasoya chumi hnu chuan mercury thermometer atanga alak chha chu kingin chunlin anupui omna lam chu awa panta ani te chuan awa thlen hnuwa mercury chu chunlin anupui chu in loi tirin pregnancy test tik chu a hmom tir boka heta a nga deu hnu a hian thil dang lam engma omla owangin mercury aken zong chu a in zo tir vek hnuwa man hmu takin Switzerland lam chu apan leta a nima sila chunlin anupui chuan thil dik lo om ti chu ria in rang takin a pasal chu a kol ta bata chuta chunlin a po chuan anupuin me chelo kal pian mangvel a soida da chuan yang ye ani ti chu lo hri thiam ngalin anupui chu hospital a kalvatur chuan a shil tak ngala chuta test result ta po chuan mercury poisoning ani ti chu an hmu tak ngala ma se wani thlak tak main namdo in an pan ma awang khan thilpui lian thamero chu a thleng lo hlau thung ani te chuan chunlin a chuan anupui bula chuan police ne na report lo tura ngenin yang ne na anin kar po chu are du ba ka chuta tang chuan yang chu nai po adu to lawa chute lai mekin yang po chu Canada a azarna chonsom tora lo in po cha vele mekin April tha kum sang ni pakhata khan Canadian visa a boy pui vele chana chunlen nian chuan in hmu to ngai lo ma se la in contact zo thenin visa chungchang a po hian a boy pui ve ngi a ma se heng hun lai hian an pahni chuan cheng dun to lovin yang i po chuan ama in alo ve to bokani te chuan chu ni somni pasari zan lai ni in yang chu chunlen in kota chuan vakala a chan chu an hathila wang hian chunlen a chu a hotlai thinti a hriat wang ni in chuta arin ange chuan zan lai a chunlen a chu alo ho tangi boka chuta yang i a han mu chuan enge heta ilauti a han ti som chata chu vele yang i chuan thilpui mo soitur ani tho chu soin chunlin chuan a hna a kalma angai thule le mai tur chuan alo ti vele ngala ma se yang chu akal du holo chumi hnu chuan chunin chuan kongkhar chu hongin ina chuan anin zuilu tangi ani te chuan chunlin chuan nge sak du mi alo hian bathroom a chuan alo san ta dei maya ma se yang chuan phone a me chian ni na anin bi thom a hriat nu chuan a thin alo rim hleya chumi wan chuan yang chuan bialpa anei be thu te soin tangkam moi lo tak hian a au zui ta chiama chuta chunlin chuan a thin rim shi khlak nan yang chu mutpui luin amu hil zui mai boka ma se yang ero chu amu hil theilo chunlin ne na annun hnui chu chuikir neu nevin chunlin a phone chu check sak han tuma ma se chu thoma chuan chunlin chu ron har hlolin yang laka chuan a thin rim thar le ta a chuta chunlin chuan
a khombula a chimda chola chuak zuin yang nge chu vi tum chuan atin taran maya ma se chutia chim anin chona bela chuan yang nge chuan tumlo deuh hian chunlina puma chuan a vit pop mai chem chu la chuak le batin an pahni chuan an ding ngoi tarana reilauti anin en bangwang hnuwa chuan chunlina chuan a puina dilin a auto chiama chu vele yang nge chuan voi tam tak a ngonga le oma chuan vi chuin chuti lai mek chuan chunlina chuan theile theilau hian min kalsan ro ka hwa che ti in aron auzuya chumi hnu reilauti a thok la le bakin a thuzui ta ani chumi hnu chuan yang nge chuan chunlina taksa chu bathroom lama hnuk phein tisin kai te chu ati fai bek ba ka tisen perna song te po chu ati fai ngal beka chumi hnu chuan garbage beka a chem man chu tom le in chunlina kar chu a khal chuak lia heta hian a chena in lama khan ba phein thingrem avala te te a ma se chunlina rawng chu a len lo awangin suitcase lian zo kha valei turin a chuak lia amai ro chu heta a let le lama hian an thom vela wang khan chunlina apartment security guard chuan police sam a call man vek alo nia te chuan chumi a hmu chuan ngoi rengin yang nge chu kalsanin a chena hmun po chu a chwasan takngal ani te chuan october ni riata a visa a boy puilain yang nge chu man an ta hlawa chunlina in a chwasan ma khan a phone te a sana ti le thil dang engemaw lak sakin a kar a khal chwa sak bok khania chumi ban chuan twal thale ruk ruk thuwai sem sak ani zuya te chuan september ni kwa kum sang ni pahnia khan yang nge chu first traila thitura achung thu rel ngal ani a ma se yang nge chuan chu pom do lovin kot ne na ngai to thasak le torin adil a chumi hnu august ni riat kum sang ni pathuma khan kumni hnuwa thitura achung thu rel thatle ani zuita ani heng zong thlen chan hi yang nge khan atana khwanu ruat ni lo achel lui tlat wang ani kan ti lo thei om love yang nge khan a hlim na tur aum emo ain ti lain thina chuan a hroi lu ta jok si ole khati zong kha ton tuma kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta a he case a in ngai dan te comment section nama in no se le chho